Khaile, ngaithlatute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum kan story ngaihthlak tur hi beiseina tih story a ni a. Ngaithlatuten like leh comment hnutchhiah leh vek kan tum dawn nia. Tin min la subscribe lo ngaithlatute zingah in awm a nih chuan khawngaih takin he kan channel hi lo subscribe ve turin ka sawmin ka ngen bawk cheu a ni. Chapter 1 Ngaithlang ule. Nilo, Doctor, i hre sual aniang. Ka ti sap a, doctor thusawi zawh chiah khan min ṭhawng lutuk mah mah a ni. Stacy, thil ni thei ka sawi mai chauh a ni ka tih kha. Kar leh lamah pangngai zawkin test te i nei leng a, engkim chu chiang vek mai ang. A tih leh te chuan ka aa chulh ni mai hian ka hria. Doctor hnenah chuan lawmthu sawi sapin ka chhuak a, ka pum chu ka dawm leh vang vang a, a ni thei lo ang. Hetiang thil hi thleng thei lo. Ka tel lovin ka pa hi engtin nge awm thei ang? Damdawi in corridor ah chuan ka kal phei a, ka ngaihtuahna ringawt chu ka kawm phei mawlh mawlh bawk. Ka pumah hian bawk a awm a, chu chu cancer a ni thei tih doctor khan min hrilh a nih kha. A awmna rei tawh thu leh bawk chu len viau tawh thu sawi te khan keimah lam ai mahin ka pa ka ngaihtuah zawk a, tunah chuan ka pa hian kei lo innghahna dang a nei tawh lo. Kei pawh hian ka pa lo chu he khawvelah hian nei engmah ka nei lo bawk. Ka hma lamah eng nge awm pawh hre lo chuan ka melh ngai chu ka melh vawng vawng a. Ka hma a rawn ding thim khup an awm takah chuan muang changin ka hawi chho a. Ka mi hmuh chuan min ti chau zual. Mitmeng dur khup a min en chung hian a thaw ri hrawih a. Khawiah teh hrep ngei lo kal hman a tih tur ti hmasa lovin tiin ka kutah chuan a rawn chelh a. Min kai kal nghal dawr dawr bawk. Hnialna chang pawh hre lovin min kai ang ang chuan ka awm zui mawl ve tawp bawk. Nurse lo duty hnenah chuan nakin deuha lo lut tur chuan a ti nghut a, room ah chuan min luhpui nghal a, khum lo awmah chuan a theih hian min theih ka ti mai. Ka sawi tawh kha engvanga lo awm mai mai ngei nih? A ti hrawk a, ka tim deuh chawih mai. Sawi ta che, nge nia ngawi chuh leh dawn zawk? A tih leh chuan ka thaw ta hak a. Ka chau a ni, vawiin chu ka chawl mai thei lo vem ni? Thla thumna chiah chiah la ni sia, ka ti sap a. Ka thusawi avang chuan lungawi lo tih hriat lutuk hian hmel dur khup hian min en bawk. Ka nupui nih chhan kha eng ei la hria em? Tia ka beng bula rawn phun sup chuan ka kawchhung chu vawt rawih rawih hian ka hria. Mah, mahse, ka tih lai mek chuan, Mahse awm lo, kan inremsiamna kha hre reng rawh. Tiin room atang chuan a chhuak a, rei lo te hnuah nurse nen an lo lut leh a. Nurse chuan ka hmel dang bai mai a hmuh chuan a ngaih a that loh hmel hle a, ka chalah chuan a rawn dawm a. Ka pu, i nupui hi taksa chak lo riauin ka hria, tunah rih chuan a tih chi berin ka ring lo. A hming mai a, ka pasal hnenah chuan a ti a. Ka ngai pawimawh lo, i thil tih tur chu ti vat mai rawh, a lo ti hluk thung a. Nurse pawh chuan hreh tak chungin ka banah chuan hriau a rawn vit lut a, a thip vat vat mai. Khumah chuan ngawi rengin ka mu a, ka chau hluah hluah a ni. Nichin maia ka thu hriat te khan min ṭhawng bawk nen, tunah hrih chuan awm hahdam ka mamawh tak zet. Mahse ka pasal hian min ngaihtuahna chhe te mah nei bawk si lo. Eng ang pawn ka that loh thu sawi mai la, engah mah ngai dawn chuang lo tih ka chiang mah mah bawk. In lama ka haw theih hnu chuan damdawi in atangin ka chhuak vat a, tunah hetiang khawp hian ka chau a ni a. Mahse ka pasal chuan min ngaihtuahna chhe te mah nei lo tih lantir nan tunah pawh hian a tana mi hlu ber bulah awm leh daih tawh bawk. Taxi lo tlan ka hmuh chuan ka phar a, midang pathum chun lo chuang tawh a, kan veng awmna te ka sawi chuan van neih thlak takin an kalna lam tur a lo ni hlauh bawk. A hmaah chuan ka thu a, midang zawng chu chhungkuan ni ngei ang an inbiak danah. Nang hi ka hre tawh tlat che in ka hria, U Saitluangpuia mo kha i ni em? Ka hnung lam atang chuan hmeichhe aw hian a rawn ti a, hnung lama thle deuh pah chuan. Aw ni e, ka lo ti sap a. A nih chu ka hmu che chu ka lawm hle mai, i pasal pa kha kan chhungkua hian kan ngaisang khawp asin, tiin a tawng zui mawlh mawlh a. Lawmthu te ka lo sawi ve sap sap bawk. Ni e, ka pasal pa hi chu mi chhuan awm tak a ni reng a ni. Kei pawh hian ka ngaisangin ka zah viau bawk. Minister a ni a, dikna tan tlat mi leh nel awm tak, mi retheite tanpui peih em em mai a ni bawk. Kei ang engmah chhuan tur nei lo. An mo ka nih dawn pawh khan engmah sawi buai lo va. Chu a chhapah min duhsakin ka pasal te chhungkua ro ro ah a ni tluka ngainat hi ka nei lo. Ka nu nen ve thung hi chuan kan inbe tam lem lo hle a. A mo atan min duh chiah lo tih sawi lang dawt lo mah sela a awm danah hian ka hre chiang a, mahse ka dem hauh lo. Tu nu in nge kei ang mi rethei, nu nei tawh lo mai pawh ni lo. Ka pa lah zungal vei leh zu zuar ni bawk chu mo atan pawm duh ang ni. Tu nu pawh hian an mo atan chuan hmeichhe tha tak, lehkha zir sang leh mi zawng zawng in an zah rawn an duh ngei ang. Kei lah chutiang mi chu ka ni hauh bawk si lo. Mahse hetiang chung hian ka tan awm hrehawm in emaw tawng mai nei tak tak ka hriat an sawi ngai lo a. MZ-a hi chu doctor a ni thung a, Mizoramah chuan doctor lar leh tha pawl tak tiin miten an sawi fo thin bawk. In ka thleng chu ka chau hluah hluah ni tawp mai. Engmah tikawi peih tawh lovin ka room ah chuan ka lut a. He in hrehawm tak hi engtikah nge ka chhuahsan ve thei ang le? Ka pa lah hian pasal tha tak nei emaw min ti a, thlamuang takin nun a hmang chu ni si. Tuna ka hrehawm tawrhna zawng zawng hi ka pa ka hrilh ngai lo a, a chhan chu fanu hi min duat em em a, hetiang hrehawm ka tuar tih hriat chuan a kei che vek mai ang. Ka pasal neih chhan hi ama ni tiin hriat leh lek phei chuan inthiam lo reng rengin nun a hmang tawh dawn tih kei ai hre chiang an awm kher lo vang. Hetiang thil a thlenna chhan zawng zawng chu hetiang hi ni. Kei hi Stacy Ramthansangi ka ni a, ka tih hun lai khan kum 22 a upa ka ni ve tawh bawk. Ka pa nen chiah khawsa kan ni a, ka pa hi mistiri ni thin a, tunah erawh hna engmah thawk tawh lo thung. Zu in nasa em em a, zu in lova rei lo te pawh awm thei tawh lo ang kha a ni a, ka pa hetianga awm hi hmuh hrehawm ka ti thin em em a. Ka nu, ni lo. A hming maia ka nu khan ka pa hi na takin siamin kalsan lo sela zawng, hetiang hian ka pa hi awm hauh lo vang. Min hringtu nu pawh ni sela ka haw em em a. A pasal leh fanu min kalsanin pasal hausa tak, amah aia kum 20 dawna upa chu nei ta hmak kha a ni a. Vawikhat te mah min rawn ngaihsak tumna pawh nei tawh chuang lo. Ka nu min kalsan khan kum 12 leka upa ka ni a. Ka pa pawh la tha lai hle a, ka pa hi mipa ah pawh pa ve tak thin kha a ni a, ka nu pawh a nulat lai kha chuan nula chhe lo tih a sawi ve hat hat thin a ni nghe nghe. Ka pa sawi dan hmangah ka nu kha a hmangaih hle a, ka nu pawh khan a lo hnar bik si lo nen an inngaihzawn atanga kum em pawh ral hmain an inru nghal a ni awm e. Ka nu in min kalsan atang khan ka pa in zu in tan a, ka nu kha lo hmangaih bawk nen khatia hmangaih ber ina kalsan kha chu a tuar thiam lo em em a, zu in nasa zel a, rei lo te hnuah zungal vei a chhuak ta nghal der bawk. Hna pawh thawk mumal thei lovin zu in zel a, khati chung khan kei a fanu hi min ngaihthah ngai lo a, mut hmunah te khan ngaihdam min dil a, a thiam loh thu sawi reng thin bawk. Ka lo upa chho ve zel a, college ka chhuak chiah tiin ka pa chu taksa lamah natna tawk chho nasa em em a, kei min enkawl a ngaih si vangin zu hial a zuar ta reng bawk. Hrehawm ka tih thin em avangin MA pawh kal chhunzawm lovin hna ka thawk ta a, ka pa hnenah pawh zu zuar tawh lo tur chuan ka ngen hial a, mahse ka hriat lovin a lo zuar leh zel thin. Veng chhungah sawi hat kan kai nghal vat bawk a, ka thinrim em avangin ka pa chu ka hau ta hrep nghe nghe a. Khami hnu tang kha chuan a zuar leh ta miah lo bawk. Hna han thawk ve bawk mai la, ka pa damdawi lei nan leh mamawh lei a lo ngai thin bawk nen kan indaih ngai meuh lo. Tum khat hnathawk ka bang chu a la hma deuh avangin ke in ka haw a, chutah khawvela ka mihring huat ber nen chuan kan inhmachhawn ta ran mai. Kei leh ka pa min kalsan hnuah ka hmuh hmasak ber leh na ni. Bawihte, tipa min lo pan hnaih a tum rual chuan rang lutuk hian hnung lamah ka lo tawlh hnung nghal rawk rawk thung. Bawihte, keimah, i nu ka nih hi, tipa a rawn hnaih leh chuan, Ding rawh, ka lo ti chang fak a, ani pawh chu ke pen a tawp ve chat tho. Bawihte, i nu ka nih hi, a tih leh te chuan ka ner chawk a, a van zak lo mai mai tak. I hriat sual a nih dawn chu, ka nu chu kum 12 ka nih lai khan a boral tawh. Ka lo ti leh hmak a, a thaw hap nghe nghe. I pa leh nang ka kalsan cheu avang khan ka tih palh a ni, min haw hle ang tih pawh ka hria. Mahse ka thusawi hi min ngaihthlak sak hram rawh, a ti tham ṭiak a. I thusawi ngaihthlakna chhan tur ka neiin ka hre lo, ka haw vat angai, chuvang chuan min kalsan vat zawk rawh. Ka ti ram hmak a. Khawngaihin rei lo teh chiah ka thusawi ngaithla teh. A rawn tih leh chuan, Ka duh lo ka tih kha, ka hma emaw, ka pa hmaah pawh ni sela vawi khat mah lo inlan leh tawh chung che, nang hi kan mamawh lo che, tiin ka kalsan nghal hlawk hlawk a. In ka thleng chu ka pa chu thutthlengah chuan lo muin a lo chat thla leh tawh a, ka thaw chhuak hap mai. A zu inna no ruak chu sil hmunah ka dah a, room ah lutin ka inthlak nghal zung zung bawk. In ka tihfel hnuah ka pa awmna lamah chuan ka kal leh a, a hmel chu ka en vang vang a, ka khawngaih tak zet a ni. Min hringtu nu ngei vawiinah khan ka hmu tih hria sela engtin nge awm ang? Mahse engmah hre tur a ni lo. Ka hmeichhia pawh kha ka pa nena kan hmuh phak a awm ka duh tawh lo bawk. Ka pa te hi hmuh tum reu reu ang tih ka hlau ru tak zet. Hun a kal ve zel a. Ka pa chu ni telin a taksa chak lohna chu zual zel a, damdawi inah kan lut khat tawk reng bawk a. Doctor ten zu in tawh lo turin an ti a, kei pawh hian ka theih tawpin ka pa chu zu in tawh loh nan ka veng bawk. Thla khat chhung zet zu nghei takah chuan a taksa ah pawl ang a, ama tawkah thau ve kung bawk. Ka lawm hle nghe nghe. Ka pa pawh chuan zu nghei hlen hmak chu tum ruh ve hle a, damdawi in lamah pawh kan in check up tir reng bawk a. Doctor te pawn ka pa hriselna that zel thu an lo sawi a, a lawmawm tak zet a ni. Hun a kal ve zel a, kum khat a liam leh meuh chuan ka pa chu taksa lamah harsatna tawk leh ta. Zu lo in nasa tawh bawk nen a natna tak pawh hriat hleih thei a ni tawh lo. Ka rilru ha em em a, damdawi inah ka pa chu awm ta reng a. Theihtawpin hna ka thawk a, mahse ka pa enkawlna tur pawisa chu ka nei daih thei hauh lo. Ka mang ang lutuk bawk si chu pawisa punga puk tir thin ka hmelhriat te hnenah chuan cheng nuai hnih ngawt mai ka puk ta tawp mai. Mahse chu pawh chu kan hmang zo rang hle a, nuai khat ka puk belh leh a, ka pa pawh zia awm ta deuh. Damdawi in atanga kan chhuah hnuah chuan hna ka thawk leh ta char char a, kan pawisa puk zo zai te kha ka rilru in a hre ve reng bawk nen pawisa tam thei ang ber thawh chhuah ka mamawh tih hria in zan lamah pawh hna ka thawk zel a. Thla thum a ral hnuah chuan ka pawisa pukna te chuan ba min rawn ṭhing ṭan ta. Kan pawisa neih ang ang te ka pe chung pawh chuan an lungawi thei ta der lo. A pung la tam chak ngang bawk si. A vaia kan pawisa puk kha nuai thum a ni a, thla thum a ral leh meuh chuan a pung zawng zawng nen nuai thum leh si nga ni leh der tawh a, ka rilru hah lutuk chu awm ngaihna pawh ka hre tawh lo. Tum khat hna ka thawh mawlh mawlh lai chuan mipa pakhat hian min lo hmu hlawl a, ani chu ka hre ve khawp mai. A chhan pawh Mizoramah chuan doctor tha ber tih a miten an sawi fo thin a ni miau a ni. Min lo hrethiam la. I blood group min hrilh thei angem? A rawn ti sup a, a aw chu chhum bung viau mahse rum hran chuang lo. Ahh Abby, a zawhna min zawh chu mak tiru tak chuan ka lo chhang a. He khai, a that chu, min puih theih ngei ka beisei a ni, a ti leh sup a. A tawng dan chu ka hrethiam lo hle nghe nghe a, engvanga chutiang sawi ringawt chu nge maw nih le? Ka hmelhriat ngai pawh a ni tawp si lo. Mak ti zeta ka enna chu haider hmiah hian ka banah chuan a rawn vuan chawt a, ka hnathawhna atang chuan min kalsawn pui nghal dawr dawr bawk. Ka mit chu ka meng chhuak ri ri a, ka tih hun lai kha MZ-a hmaichhana ka hmuh hmasak ber na a ni a, ka nun atangin a chhuak leh tawh lo chu nih hi. Kan ba zawng zawng te min rulh sak vek hnuah ka pa chu enkawl a intiam a, chumi aiah chuan ka nei a ngai thung dawn a ni. Ka pa ka ngaihtuah em avang khan a rawtna siam kha ka hnial phal thlawt lo a, ka pawm ta nge nge kha a ni a. Mahse kan han innei ta cheng a, engvanga min nei nge nih ka hriat chhuah meuh chuan engkim a tlai zo tawh. A bialnu Mary humhim theih nan chauh a min nei a ni a, min ngaihsakna chhe te mah a nei lo a, ka pa chu enkawl ngei e. Mahse pasal a nihna anga hlen tur ang pakhat mah hlen a nei lo a, thla thum danah Mary tan thisen ka pek a ngai a, eng natna chiah nge neih ka hre ve lem lo. Vawikhat chu MZ-a ka zawt tawh a, thinrim takin min vin hrep a nih kha. Khami hnu tang kha chuan zawh nawn leh tumna ka nei tawh lo hrim hrim. Mary thisen pek ka ngaih avang chauh a, innei emaw kan nih ka tih hnuah thu dang thup a lo la nei tel cheu chu niin. Chu thil chu MZ-a pa hian Mary hi a mo atan a pawm duh lo va, mahse MZ-a hian a thlah duh chuang bawk si lo. A pa Mary chunga tuan a tum takah kha chuan a hmeichhe hmangaih chhan him nan kei hi min nei mai zawk a ni bawk. Kha thil zawng zawng ka hriat hnuah khan ka thinrim hle a. MZ-a kha then ka tum hman hial a, mahse ka pa hmangin ka then thei loh nan hma la a. A hlawhtling ngei bawk. Mary nen hian an rawn inzui haw fo bawk a, mahse ka tan engmah an nih loh avang hian sawisel pawh ka tum hran lo. Mary ka hmuh ve piang hian damlo hmel pawh hi pu ngai lo a, min be ngai lo bawk a, awm ve lo ang maiin min ngai a ni mah zawk ang chu. Kei pawh hian biak ka tum bik lem hlei lo a, MZ-a nen pawh hian kan inbe khat khawp mai. In khatah cheng dun e ti lo hian inhmuh pawh kan inhmu zen zen lo bawk. Kan inhmuh ve chhunah pawh hian a hmel dur khup bak ka hmu ngai lo. Zan dar sawm a pel tawh a, MZ-a chu la rawn haw ta chuang lo a. Mary bulah bawk a awm leh dawn nia ngaiin kawngkhar chu ka kalh a. Awmpui nula fel deuh mai kan nei a, langin a rawn kal thin nghe nghe a, a haw tawh thung. Room ah bawk chuan ka let leh a, ka mu dawn chiah tih ah chuan pawn lamah thawmna zet ka hria. Ka che lai pawh ka tawp chat nghe nghe. Ka room kawngkhar chu ka en reng a, ka thin a phu nghal dup dup mai. Ramthansang, kawngka rawn hawng nghal rawh. Ti tuar thawmah chuan ka phu zawk a, MZ a ni tih ka hre nghal mai bawk. Rang zetin room atang chuan ka chhuak a, kawngka ka hawn rual chuan ka pasal hmel thim khup nen chuan kan inhmachhawn ta ran mai. Engvangin nge kawngka i kal a? Inchhunga rawn luh rual chuan a ti nghal a. I lo haw dawn lo emaw ka ti a, ka ti sap a. Engmah sawi tawh lo. Choka a luh takah chuan kei pawh ka room lamah chuan ka lut leh nghal daih bawk. Zing ka harh chuan van neih thlak takin nimin ka nawm lohna te kha nei tawh lo ang mai hian ka tho nuam a, ka zang vah mai. Room atanga chhuakin choka ah ka lut a, OP chuan rawng a lo bawl leh melh melh tawh mai. I pu tho tawh em? Ka tih sap chuan, Aw, hna kal tlang nghal dawn a nih kha, tia min lo chhan chuan ka bu zauh ringawt a. Zing lamah hi chuan chaw ei ngai lo va, ni lo, inah hian chaw ei ngai mang lo a ni zawk mah. Rawng kan bawl zawh hnuah inbual turin room ah ka lut leh a, inbual fai sara ka chhuah leh hnuah OP nen chuan chaw kan ei a, ka thian neih chhun tak meuh meuh a ni a, ka tan a inhawng em em a, MZ-a nen kan inkar hre chiang bawk a, engmah zep nei lovin a bulah hi chuan ka tawng ngam thin a. Chuvang chuan a ni, a bula awm pawh nuam ka ti em em chhan ni. Chaw kan eikham hnuah sitting room lamah chuan kan thu phei leh a, TV kan en a, kei erawh in enge chhuak mek pawh hre lovin ka ngaihtuahna ka kawm daih thung. Rilru hah nei nei tiraw? Rawn titu OP chu ka en vat a, I awm danah khan ka hre vek alawm, ka bula insawi thawl i duh chuan engmah zep nei lovin i sawi thei a nia. A ti leh sap a, ka thaw chhuak hak mai. Ka beidawng a ni, enge tih ber tur pawh ka hre tawh lo. Nimin khan doctor hnenah ka in entirna kha ka va lam a, ka pumah hian bawk a awm a, cancer a ni thut thei tih min lo hrilh a, ka tih chuan a meng phawk hle a. Enga? Chutiang chu engtin nge nih theih zawk? A rawn ti hluai a, a thawng hle tih ka hre thei. Ka rilru ha ni, lo cancer tak tak ta ila ka pa hi engtin nge awm tak ang? Tiin ka mittui chu tling pam a. Pu hnenah i sawi tawh em? A tih chuan lu ka thing mai a. Pu hnenah sawi vat a ngai nih chu engtikah nge hrilh i tum? A rawn ti leh nghal vat a, a tawngte chu bah deuh nawk nawk mai. Sawi pawh ni la eng atan mah ti dawn lo tih ka hria. Ka tih chuan beidawng hmel zet hian ani pawh chu thaw ve hliai a. Chutia kan thut ngawih vang vang lai chuan ka phone a rawn ri thut a. Ka phu deuh zawk nghe nghe. In lo call tu ka hmuh chuan ka la nghal vat bawk. Bawi, kan inah i rawn leng phei hman em? Biak duhna che ka nei a. Ka pasal a pa chuan a rawn ti a. Awle ka lo tum dawn nia, ka lo kal nghal dawn nia. Ka tih hnuah OP hnenah chuan ka pa in an in lama leng phei lawk tura min tih thu sawiin insiam tur chuan room ah ka lut nghal a. Ka pa te in lam pan chuan taxi in ka kal nghal a. Ka thlen hnuah inchhungah lut in awmpui hnenah chuan ka pa awmna ka zawt vat a. Ka nu pawh choka atang chuan a rawn chhuak ve chiah bawk. I lo kal a ni maw? A lo ti sap a. Aw, ka pa in min biak duh thu sawi a. Ka tih chuan engmah sawi chhunzawm tawh chuang lo. Ka pa chu library a awm thu sawi takah chuan chu lam pan chuan ka kal vat a. Pa, ka lo thleng a, ka rawn lut dawn a nia aw, tiin library ah chuan ka lut tlang ve nghal a. Lo thu rawh, ka thil ziah lai hi kan ziak zo lawk ang e, tiin dawhkanna lehkha chuan eng emawni hi ziak chhunzawm mawlh mawlh a. Keiin library chu ka lo en kual a, i ti thei tih lehkhabu PC Lalremruati ziah ka hmuh fuh chuan lehkhabu awmna lamah chuan ka kal vat mai. La nghal vat in ka keu zui mawlh mawlh a. I chhiar tawh ami? Ka hnung lam atang chuan ka pa in a rawn ti dut a. Library tangin ka haw a, tlem te chiah ka la chhiar a. Chhiarna hun ka neih loh em avangin ka dah let leh daih a. Ka lo ti sap a. I duh phawt chuan i nei thei ang a rawn tih leh sup chuan. Tak tak maw? Ka ti deuh hliai a, nui suk chung chuan a bu zauh mai. Ka lo meh ka pa, tiin lehkhabu chu ka khup a. Ka pa pawh chuan a lehkha zia chu lo ziak zo ve chiah bawk nen a hma thutna awmah chuan ka thu thla ve nghal a. Tunlai chu i rawn leng khat hle mai, a tih leh sup chuan. Nia hun ka nei lo ve lutuk a, tun atang chuan hun ka nei apiangin ka rawn kal tawh dawn nia, ka lo ti malh malh a. Awle, chuan ka biak duhna chhan che chu ka sawi tlang nghal mai ang a, buai chungchangah hian a nia. A rawn tih chuan ka pa thusawi tur chu ka lo ngai chang ran thung. Mary nen hian an la inhmu thin tiraw? A tih leh takah chuan chhan dan tur mai hre lo chuan ka ngawi vang vang a. Bawi, ka lakah hian zep nei lo la ka duh ni. A ti nghet leh charh a. Ka pa, khalam kha chu ka hriatpui ve vak lo a, ka lo ti sap thung a. Dawt ka sawi avang chuan ka pa hmel pawh ka en ngam lo. Awle, ka hre vek tho a, zawh hrim hrim che ka duh vang a nia. A hma pawn ka sawi tawh kha. Eng ang pawn lo inhmu mah se la, nang lo chu mo atan ka pawm ngai dawn chuang lo tih hria la. Ka fapa hian engtikah emaw chuan Mary hi a la kalsan ngei ang. Bawi, ka fanu ang chiahin ka en che tih hriat kha. Ka fapa hi dawh hram hram rawh aw. A rawn ti thuk ruih a. Awle, ka lo ti zawi sap thung a. Nang anga hmeichhia tha hi a tawng leh ngai dawn lo tih la hre chhuak vat mai ang, a ti leh sup a. Sawi mai tur pawh ka hre tawh lo. Chuan tu hmel hmuh ka chak tawh tak zet tih hriat bawk kha. A tih leh te chuan chutiang thil chu thleng ngai dawn lo tih ka hriat chian em avang chuan ka pa chu ka hmai zah hliah hliah a. Sawi leh tur chuang pawh ka nei tawh lo bawk. Tirawh, pawn lamah chhuak vei la, thil te kan ei dawn nia. Engmah i la ei bikin ka ring lo. Kan inhmuh khat avang nge ni, ka hmu che riau bawk che nia. Tiin a thutna atang chuan a tho chhuak a, library atang chuan kan inzui chhuak nghal bawk. Ka nu leh an nula chuan thingpui an lo siam peih diam tawh chu niin sitting room ah ka nu te nen chuan kan thu ho a. MZ-a hian u hmeichhia leh nau mipa a nei a. A u hi chu pasal neiin champhai lamah an awm daih avang hian kan inhmu khat khawp mai. MZ-a nen hian kum khat dawn chu kan innei ve tawh a, chuti chung chuan vawi thum chiah kan la inhmu thung. A fel em em a, inhmu zing deuh phei nila chuan ka nel viauin ka ring. Chutiang bawkin MZ-a nau inpui nghaktu tur malsawm tluangah a awm bawk a, ka lakah a fel viau bawk. Ani erawh amah insumdawnna tan ve mek chauh a la ni. Ka pa te nen chuan thingpui kan in a, ka nu nen pawh kan inbe ve leh zauh zauh bawk. I pa hi enge an tak zel a, a hriselna te tha zel maw? Ka pa chuan a ti sup a. Aw tha khawp mai, a pumpui lam pawh insawiselna em em a nei tawh lo. Ka lo ti ve sap a, ka pa chu bu nghut nghut a. A that nasat chu engmaw harsatna deuh te nei a nih chuan min lo hrilh vat dawn nia. Tunah chuan chhungkua kan ni tawh bawk a, kan theih ang angin kan inpui zel ang chu, a ti leh charh charh a. Ka pa te ina rei fe ka len hnu chuan in lamah ka haw a, dik tak chuan ka haw peih lo hle a ni. Mahse ka pasal pa te ina awm reng thu awm bawk si lo. In ka thleng a, a la tlai chhe lo. Rawngbâwl nan pawh la hma viau mai. Inchhung ka lut chu ka pa te in aṭanga ka chhuah hnu rei lo te ṭang khan ka pum a nuam lo ṭan a, tunah phei chuan na tawh tak a ni. Inchhungah pawh kun deuh chhal hian ka lut thei hram a. Tinge, nei nei ami? Opi chu ka bulah a rawn ding vat mai. Ka pum hi tlemin a na deuh a, a dam leh vat mai ang, min ngaihtuah suh. Kan mu hahdam lawk ang e, tiin room lamah chuan ka lut a. Ka room hi inhnuaiah a awm a, MZ-a room erawh inchung lamah a awm thung. Room a ka luh rual rual chuan Rawara ka damdawi dah that chu la chhuakin ka ei nghal vat a, thlanin min bual huh dawp bawk. Khumah chuan ka mu nghal a. Ka damdawi ei chuan tlem tlemin min chhawk ve hret hret bawk. Ka muhil lai chu min ṭhawng tho nawlh tun awm avang chuan ka harh kawk mai. Chutah MZ-a thinrim hmel dur khuih nen kan inhmachhawn nghal siah mai. Vawiinah eng thil ngei tih? a ti chhum hmuk a. Inah ka awm, ni lo, ka pa te in lamah leng turin min ko a, ka va leng lawk, ka ti sap a. Chuan ka pa hnenah eng thu duk dak lo ngei va sawi a? A tih leh chuan a thusawi awmzia hre lo zet hian ka en hauh a. Engei thil sawi awmzia ka ti ta reng bawk. Ro zet hian a nui hawk a, chutah a hmel chu hma ai mah chuan a rum zual. Hre lo der suh, nang hian ka pa hnenah Mary chungchang dawtin i lo sawi a ni maw? A rawn tih chuan mak ti lutukin ka en a. Chutiang engmah ka sawi lo. Ka lo tih chuan ka dar tawn tawnah rawn chelin min thing zui nawk mai. Ramthansang, dawt sawi tum suh aw. Ka insum thei lai hian eng chiah nge ka pa hnenah chuan i sawi sawi nghal vat rawh. A ti vin hrawk a. Engmah ka sawi lo ka tih chu ani chungchang kha engvangin nge ka sawi ngawt ang? Ka ti ve ta nghek a. Chhoh nen hetianga rawn che hi ka lawm bik teh chiam lo. Sawi lo ni la Mary hian engmah ka bulah sawi lovang, nang hian ka pa hnenah engmaw sawi nei chiang alawm a rawn tih leh chuan Lalpa leh eng thil mah ka sawi lo, ka thusawi awih lo anih chuan engvangin nge ka pa hnenah chuan kalin i va zawh mai lo ang ka ti ta fak a. Mary hian dawt a sawi lo tih ka hre chiang a ti hluk a. Dawt a sawi lo tih chiang maw? Han ngaihtuah chiang teh. Ka pa ina ka awm lai khan Mary chu ka bulah a awm ve a, ka pa nen kan thusawi zawng zawng a hre vek i tihna maw? Vawiinah damdawi in atangin a chhuak chiah a, engtin nge chutiang thil te chu lo hriat hman ni? Nge ani khan min zui rutu tur a ruai zawk? Nui hak chuan ka ti a, ka awm dan chu he mihring mahni thu duh zet, midang zawng zawng a thuhnuai a dah vek tum tan chuan a ngeiawm thawkhat viau ang tih pawh ka hria. Mary chungchang khatin khan sawi hauh suh aw, a ti ta hrawk reng a. Engvangin nge dawta min puhtu hmeichhia chu ka dim bik ang ni? A tiang hmeichhe daw heih lutuk, a awm dan, a hawi her atang khan hmeichhe naran lo tak a nih ka ring sa reng a ni. Nang ang mipa pawh duh duh dana bum kual theih danah che hian. Nui sak chunga ka tih chuan ka biang chu ri nghal sawk a, ka beng a kiu nghal vawng vawng bawk. Kha i lei bawlhhlawh lutuk khan ka hmangaih Mary hming hi sawi tawh ngai sung che. Chuti nih loh chuan maw engei chungah ka tih tur i hriat chian kha? Tiin room atang chuan a chhuak nghal vang vang a. Rei vak lo ah chuan OP chu hmanhmawh zet hian a rawn lut a, khum mawngah chuan ka la thu ngawi reng thung. I biang hi vung deuh a nih hi, vur ka va lang a, kan dep dawn nia. Tiin a chhuak leh nghal vat a. OP i rawn luh leh hnuah pawh chuan engmah ka la sawi ta chuang lo a. Ka biangah chuan vurin a rawn dep a, ka hma lam chu en hian ka ngawi vang vang a. Tinge hetiang harsatna hi ka tawh bik reng le? Hetianga nun hman ai chuan tinge ka lo pian loh law law zawk loh ni? Pu hnenah hian i dam lo tih sawi mai la ka duh. Hetiang reng chuan i chau che mai ang, a ti sap a. Mawl hmel zet chuan ka lo nui hak mai. Sawi pawh ni la tan engmah a ni lo. Min ngaihtuahna a nei dawn chuang lo. Chuvang chuan sawi loh law law ka duh zawk. A hmaah tlawm tak anga lan ka duh lo. Ka lo ti hmak a. Opi chu beidawn hmel zet hian a thaw chhuak hap a, engmah sawi tawh bik chuang lo. Ka pindan atang chuan ka chhuak leh tawh lo a, pawn lamah chuan thawm a awm deuh a, mahse ngaihsak tumna ka nei lo. Ka mut ngai chuan ka mu reng tawp a, ka khua sik deuh ser ser bawk nen ka awm chu nuam lo tak zet. Chu mai ni lovin ka tha te hi khur dar dar a, Opi bulah pawh engmah ka sawi duh lo. A chhan pawh min ngaihtuah dawn lutuk tih ka hriat vang a ni. Tunlai tak chu ka taksa chak loh lai a ni bawk nen, hetiang a awm hi ka hrat hrim hrim. Ngawi renga khuma ka mut lai chuan ka room kawngkhar chu rawn inhawng tih ka hre thei. OPE nih ka rin avang chuan en pawh en lem lo hian, OPE ka rilṭam lo, ka hahdam duh, ka lo ti sap a. Chutah pen thawm chu rawn hnai zel a. OPE ni lo tlat a hriatna ka nei avang chuan muangchangin ka tho chhuak a. OPE emaw ka room a rawn lut ka tih laiin Mary zawk a lo ni. Pheikhawk sang tak a bun a, a kawr hak pawh tawngchham tak zet bawk. I nuam lo tih awmpui nu khan a sawi a, a rawn ti sap a. A mitmeng lian kal chuan min en ran bawk. Nia, ka chau deuh mai mai mawle, ka lo ti tha ve mai a. Tun hi pangngai taka min biakna hmasa ber a ni hial ang. Ka hrethiam lutuk che lawm, ka tan thisen pek reng i ngai bawk nen, i chau viau ang. MZ-a bulah pawh enkawl tha deuh tur chein ka chah kha. A ti leh a, za lo zet chuan ka lo nui a. I lakah pawh hian a inthlahrun awm khawp mai, keimah vangin MZ-a nen in innei a ngaih phah bawk sia. Mahse i tana hlawk nan i tho bawk a, tiin a nui a. Min lo hrethiam lawk, i sawi awmzia ka man lo, ka lo ti sap a. Aw, MZ-a hi nei lo la chuan i pa enkawlna tur pawisa i nei dawn lo tihna a nia. I tan chuan hlawkna tih loh chi hleihnem, ni lawm ni? A rawn tih chuan a tawngkam hman duh dan chuan min khei zak mai. MZ-a hi nei lo pawh ni la, kan ba leh ka pa enkawlna tur chu keimah ngei hian ka thawk chhuak thei em em ang. Nia, i sawi pawh kha dik tho. Mahse, kei ai mah hlawkna chang tam zawk chu nangmai ni lo mi? Ka ti let ta ngat a. Eng hlawkna nge ka neih ve? Nichina nui hmel tawp hmak chung chuan a rawn ti a. He hmeichhia hi ka mil lo. Dawta min pu vang ringawt pawh khan mawi hnai taka biak ka tum lem lo bawk. Hlawkna i neih min zawt a maw? Umm. Kei hi awm lo ni la, thisen i mamawh zat ang kha i hmui ring em? Ring lovang tiraw? Bakah, MZ-a pa hian nang hi Mo atana duh lo bawk che a. Tuna MZ-a nen in la inzui theih chhan pawh hi keimah ka ni tih hriat ve ngei ka beisei. Ka tih lai tak chuan rum zet hian min en a, kei ka lo nui sak thung. Ngawi hmak rawh, khatiang thu kha i ngam chuan i sawi leh dawn nia. A rawn tih chuan ka dar ka kan ak a, ka hlau lo nasa. I zawhna ka chhang mai chauh a nih kha, i thinrimna turin engmah sawi ka tum lo a nia. Pawi sawi loh hmel zet chuan ka lo ti leh a, engmah sawi tawh lo chuan a chhuak nghawng nghawng a. He hmeichhia hian eng natna chiah nge maw neih le? Ka hmu piang hi chuan a dam that hmel thei hle si. Mahse enge ka buaina tur awm? A natna hriat kher pawh ka mamawh hran lo bawk. Zanlaia pelh hnu chuan room atangin ka chhuak a, ka ril chu ṭam tawh tak zet. Eitur awm ang ang te chu dawhkanah chuan ka chhawp a, ka ei nghal zung zung bawk. Ka ei zawh hnu chuan plate bal te chu sil turin ka dah a, ka ei bang ho chu awmna pangaia ka dah leh hnuah thleng ka sil leh a. Choka atanga chhuakin ka room lam ka pan lai chuan kawngka ah thawm a rawn awm a, light pakhat kan on avang chuan a rawn lut mek te chu ka hre chiang hle a, ner sawk chungin room ah chuan ka lut ta daih bawk. Chhun a ni a. OP nen inhnung lam huanah chuan thlai eng eng emaw kan ching a. Hetiang lam hi ka tuina lam tak a nih vang hian a khat tawkin huanah hian thlai hrang hrang ka ching thin a. A lei a tha bawk nen ka thlai chin pawn nung tha duh khawp mai. Ka ril ṭam tawh e, eitur ka siam dawn a mi? OP ina tih chuan ka hnial lo khawp mai. Kei pawh chu ril ṭam tawh tak ka ni. Room ah lutin ka intifai hmasa phawt a, OP pawh common bathroom ah a intifai ve mek bawk. Thla thum hnuah chuan ka pa nen kan inbiak zawh chuan ka thaw deuh huai mai. Kar hnih chhung ka hmu tawh lo a, naktukah hian tlawh ka tum a ni. Ka ngai tawh tak zet. Kan awmna inhlatsan bawk nen tlawh reng thei a ni thin bawk si lo. A taksa chak tawh lo zia ka hrechiang bawk si. Ngaihtuahna duh thin khawp mai. A damdawi pawh ei zo leh tep tawh ang. Naktuk ka kal chuan leisak leh nghal law law ila tha ang. Tlai lamah chuan MZ-a leh Mary chuan rawn inzui haw leh tawh a. Rawng pawh kan lo bawl peih leh diam tawh bawk. An rawn luh tirh phat atangin MZ-a room an inkhung nghal chawt a. Chawia hun chuan an rawn inzui thla ve mai a. Belovin dawhkan chu ka kil a. Eitur awm chu ka ei mawlh mawlh bawk. Hei tu siam nge ni a? Ti pahin bowl chu Mary chuan a kawk va a. Keimah siam a nih kha, ka lo ti sap a. Kaikuang i tel ami? A rawn tih leh chuan ka lo aw mai a. Ka ei hman lo hlauh chu tih zia hle mai, kaikuang ka ei thei lo va. A tih leh chuan ka chhang tawh lem lo. Ni dangah chuan kaikuang siam tawh sung cheu. MZ-a chuan a ti hluk a. Engvang ngawt chuan maw, Kaikawng te chu ka chawhmeh duh ber te zinga mi nia, bakah Mary te chuan a ei lo thei reng tho alawm. Mikhual a nia, a rawn ei reng dawn chuang lo a, ka lo ti ve hmak a. Siam tawh lo tura ka tih cheu chuan siam tawh lo mai rawh u, a ti leh hluk a, ka chhang zawm tawh lo. Chaw pawh tam ei lovin ka tho chhuak ta daih a, ka kut ka sil hnuah choka atanga chhuah ka tum chu Mary rawn ding ve chiah chuan min rawn su ta chawrh mai. Amah zawk chu thutthlengah chuan a thu thla hnawk a. Eng thil ngei tih kha? Ti thawtin MZ-a chuan thinrim hmel lutuk hian min en a. Engmah tih ka nei lo, amah hian min lo su nih kha ka lo tih chuan ka thiam lo a nih kha MZ, Stacy chungah khan thinrim duh suh. Pawi sawi loh hmel zet hian Mary na rawn tih chuan ka lo nui hak mai. Nia, a thiam lo a nih kha. Min lo su lo ni sela chuan khatiang kha thleng hauh lo vang. Ka lo ti ve hmak a. Kalsawn ka tum chu Mary thusawi avang chuan ka ding leh chat mai. Engmaw tunah khan i sawi? Ka ti fak a. Nang hian min lawm lem lo tih ka hria lawm. Mahse i hriat kha, MZ-a nen hian kan inhmangaih a, nang i rawn lan hma daih tawh atang khan kan inkarah inhmangaihna a lo awm tawh a, chuvang chuan kan inkara inrawlh i tum hi bansan la ka duh ni, a tih leh chuan ka thaw hak a. Engvangin nge in inkarah chuan inrawlh ka tum teh hrep ang ni? Nangni pahnih inkarah hian ka inrawlh peih reng reng lo. Chu lovah ka tan engmah in ni hleinem. Vawikhat te mah in inkar hi ka la ngaihven ngai lo. Chuvang chuan lo hlauthawng duh vak suh. Engtikah mah in inkar a tlak zeh hi ka tum ngai lo ang. Ka ti chang fak a. Anih chuan engvangin nge MZ pa hnenah ka chungchang mawi lo tak i lo sawi thin? A rawn ti leh ta tlat a. I chungchang hi MZ pa mai ni lo, tu hnenah mah hian ka la sawi ngai lo. I chungchang mai mai sawi tur hian ka chil per hi ka ui zawk tih lo hre dawn nia. Nanga chungchang lo thil dang tam tak buaipui tur ka nei ve tho. Chuvang chuan MZ hnena dawta min pui tum tlatna rilru zawk hi paih bo tum vat la, chu chu i tan a tha ni mai. Ka ti ta hmak a. Ngawi hmak rawh, khatin khan Mary tawngkhum hlek suh. Tiin MZ-a chu rawn inrawlh vat a. MZ-a rawn inrawlh ve leh Mary chuan a mittui a ti tla nghal a. Lem chang thiam lutuk. MZ duh tawh rawh, ka thiam lo a nih kha. A rawn ti tiau a, ka van ngei mai mai tak. Dawt ka sawi em ni? Engtin nge Mary hian i pa hnenah i chanchin ka sawi thin anga ngaih ka hre chak khawp asin. Ka ti ta hlak a. I pa nen kan inhmu piangin keimahni chiahin kan awm khat khawp. Chu lo rengah vawikhat pawhin chanchin hi kan la sawi ngai lo. Chuvang chuan dawtin min puh tawh suh se. A nih loh chuan maw, i pa hnenah hian inawm dan zawng zawng hi loh theih lova ka sawi chhuah la ngai zawk hial mai thei ni. Ka tih lai mek chuan ka hmai a rawn beng thuai mai. Ka nui lui sak bawk. MZ! Mary chuan a lo ti vat a. Hlauhthawn hmel zeta awm hma khan a nui ru lai ka hmu reng. Ka bianga benna chu nain ka lu te chu a hai mum mum thei a. Mahse he miten awm pahnihte hmah hian ka chak loh nai ka hmuh tir dawn lo hrim hrim. A tawk ta viau e, engmah ka sawi peih tawh lo. Mahse ka sawi tawh kha, i pa hnenah engmah ka sawi ngai lo tih hria la, vawikhat mah ka thil sawi ni lo pui ka sawi angah min puh tawh chung cheu. Chutiang a nih loh chuan thudik hi ka sawi lovang tih ka sawi thei lo ka tih kha. Tiin ka kal sawn a. Sitting room ka thleng phei chiah chu ka khuh nghal bawrh bawrh a. Ka tha chu hma ang bawk chuan a khur leh dar dar tawh bawk. Ka khaw hmu phei a, ka lu chu hai muai muai bawk nen thutthleng pawh thleng zo lovin chhuatah chuan ka tlu sawp hnawk a. Ka ka atang chuan thisen a rawn chhuak tih ka hriat rual chuan ka kutin ka hmui ka hup vat a, ka khuh pawh chu la reh thei lo. Thutthleng ban chu ka kut pakhat a vuan chungin thawh ka tum a, mahse ka thei lo. Enge thleng? Tipa MZ a rawn kal phei pawh chuan ka la ding chhuak thei lo a, ka awm dan chu mak tih hmel zet hian min en a. Ka kuta thisen kai a hmuh chuan a ngaih a that loh hmel hle. MZ min va thlah tawh la, a tlai tawh em mai. Ti a choka atanga Mary lo chhuah chuan ka lo insiam tha vat a. Thil dik lo a awm ami? A rawn ti sap a. Engmah thleng lo, ti rawh ka va thlang che. MZ-a chuan a lo ti nghut a, ka mit chu ka chhing sawk mai. Mahse enge ka beisei san vak? Ani tan hi chuan hetianga ka awm lai hi engmah ni hleinem. An chhuah hnu chuan muang changin ka tho chhuak a, room ah lutin damdawi ka ei hnuah ka mu nghal vat a, kan chaw eina pawh ka seng fel peih tawh meuh lo. OP lah chaw kan ei hma khan haw turin ka ti tawh bawk si. A pawi lo, ka mu hahdam deuh anga ka zia deuh hunah ka seng fel mai ang. Mary khan pakhat mah seng fel dawn lo tih lah ka chiang. Mit ka chhing vang vang a, ka damdawi eiin min hneh deuh nge ni, ka muhil ta daih a. Ka harh hlawl a, chutah MZ-a chuan min lo en reng chu niin. Khum atang chuan ka tho chhuak vat a. Ka sam chu chul mam thuak thuakin khum atang chuan ka chhuk nghal a. Engei ana? A rawn ti sup a. Amah pawh en lem lo chuan ka tha ka ti tawi tak mai. Room atanga ka chhuah chuan min lo zui chhuak ve nghal a. Choka ah lutin thleng vel chu ka seng fel a. Kha chu naktukah OP na ti mai ang, va mu hahdam leh rawh. A rawn tih leh pawh chuan chhang lovin ka thil tih lai chu ka tih zawm mawlh mawlh a. Engmah sawi tawh lovin choka atang chuan a chhuak a, min ngaihtuahawm taka a awm lai vel hmuh kha ka peih lo. Tunah leh lek phei chuan a hmel pawh hi ka hmu peih lo zawk. A bialnu vangin vawi hnih ngawt kut min thlak tawh a, tun atang chuan ka ngawi mai mai tawh bik lo ang. Ka mize dik tak ka hmu hun ve tawh nih hi. A hma kha chuan ka pa ka enkawl avangin a thu a kawi a ngilin ka zawm vek a. Tunah chuan ka harh chhuak ve tawh. Min pui tih chu ka pha lo. Mahse ani pawh hian min mamawh ve tho tih ka hria. Kan inrul tawk chiah. Chuvang chuan a thuhnuaia ka kun reng na chhan tur ka hre tawh bik lo. Thleng ka sil zawh chuan room ah ka lut leh a, ka lu hai te pawh reh fel vek tawh bawk a. Inbual turin bathroom ah ka lut a, ka chhuah leh hnuah ka pa nen kan inbia a, a aw chu zuai ruih hian ka hria. Pa i dam lo ami? Ka ti sap a, chutah ka pa khuh bawrh bawrh ri chu ka hre zawm zat bawk. Pa i tha em? Hlauthawng zet chuan ka ti a. Bawihte, ka tha. Ka hrawk a za deuh mai mai a nia. A rawn tih takah chuan ka thaw huai thei. Pa naktukah ka lo kal ang aw, damdawi te ka rawn lei dawn nia, ka ti mawlh mawlh a. Ka pa hi thaw hah nei a ni a, a lung lam a tha lo bawk nen ka ngaihtuah zual tak zet a ni. Ka tha e, lo kal rawh, ka ngai tawh che nia, a rawn ti thawp leh sap a. Kei pawh chuan ka ngaihthu ka lo sawi ve mai bawk. A tukah chuan ka pa ina kal tur chuan ka chhuak a, damdawi te ka lei hnuah ka kal tlang nghal a. Inchhung ka thlen chuan ka pa chu ka hmu mai lo, thenawmah leng pawh ni mai thei. Mahse room ka luh chuan ka pa chu lo mu bam mai. Pa. Ka tih sap chuan a rawn meng chhuak rei rei a. Pa i tha em? Tiin ka pan hnai vat a. I lo thleng tawh ni maw? Ka tha e, ka mu hahdam mai mai a nih hi, min ngaihtuah lutuk duh suh. Tiin muangchang chuan a rawn tho chhuak a, ka lo pui vat bawk. Pa i dam loh hmel emai, in entir ang aw. Ka ti nghal ruai a. Bawihte, ka tha ka tih kha min ngaihtuah suh, tiin a nui suk a. A hmelah chuan a tha lo tih ka hre chiang hle thung. A cher kuam bawk nen ka ngaih chu tha thei lo. Mahse ka pa hi pa luhlul ve tak a ni a, eng ang pawn in entir turin ti lui mai la, a duh dawn chuang lo tih ka hriat chian em avang chuan ka ti lui duh ta bik lo. Khumah chuan a thu mu a, a bulah chuan ka thu ve reng bawk. Zanin chu hetah ka lo riak ve ang ka tih chuan, Ni lo ve, pasal nei tawh i nih kha, i pasalin a phal lo vang a tih chuan ka ner nang a. Ani khan khawiah pawh awm ila engah mah ngai dawn lo tih ka chiang em a ni. Ka be mai ang, engmah sawi buai lo vang ka pa bulah chuan ka ti leh a. Min ngai ve tawh bawk nen engmah sawi buai tawh bik lo. MZ-a chu phur ru zet chuan ka khawl a, mahse la thei lo zui. A vawi hnih nan ka khawl nawn leh a, a chhang ve ta hram e. Hello. Hmeichhe aw hian a rawn ti tliang ral mai. Chiang takin Mary aw ni tih ka hre nghal. Khawi ange MZ-a awm a? Ka tih chuan a inbual a, a lo ti zang vah a. Anih chu, zanin chu ka pa inah ka riak dawn tih lo hrilh rawh. Tiin phone chu ka dah leh ta hmak a. Ka pa hnenah chuan MZ a ka biak tawh thu leh engmah buaina a awm loh thu te ka sawi a, a lawm hmel hle nghe nghe. Tlai lamah chuan rawng te ka bawl a, ka pa nen chaw kan han ei dun leh chiah chu ka chaw ei pawh tui ngei mai. Zanah chuan thutthlengah ka mu a, ka mut chu chhuak lo hle a, ka pa erawh muhil tui viau thung. Phone ah video ka en mai mai lai chuan MZ a call a rawn lut thut mai. Ka la dawn nge dawn lo tih ka ngaihtuah fe hnuah ka la ta hram a. Khawiah teh hrep ngei awm a? Call ka chhan rual chuan a rawn ti vin hrawk mai. Ka pa inah ka riak dawn tih ka rawn hrilh che kha ka ti ve hmak a. Khatiang teh fako a rawn vin kha ka lawm hauh lo. Engmah i sawi hauh lo, a rawn tih leh chuan, Tlaiah khan i inbual laiin ka rawn call che lawm, chuan i bialnu duh tak khan a lo chhang a, a bulah ka sawi kha, ka ti leh fak a. Engmah sawi tur i nei tawh loh chuan ka dah nia, ka mut a chhuak tawh. A ngawih vang vang takah chuan ka ti leh a, ka dah nghal daih bawk. A bialnu rin em em khan a lo hrilh lo te pawh nia nge. Ka phone pawh chu khawih peih tawh lovin ka dah a. Mutthilh ka tum zui nghal mai bawk. A tuk ka pa in atanga ka chhuah chuan dar 11 a pel daih tawh a, in ka thleng chu OP chu ka hmu nghal zat bawk. Room ah inbual turin ka lut dawn a ni aw tih a room lam ka pan lai chuan OP chu ka room ah a rawn lut ve nghal a. Nizan a i riak chhuak sia, pu kha mood a off hmel lutuk. Tunah pawh hna kal lovin a la awm, a ti sap a. Tinge hna chu kal lova ka lo ti haw thung a. Ani ang hna ngai pawimawh lutuk hian tun angah hi chuan inah awm tawh ngai tawp si lo. Ka hre tawh bik lo, i rawn haw huna hrilh nghal turin min ti a, va inbual vat rawh, biak duhna che nei aniang. A tih leh takah chuan bathroom lamah chuan ka lut vat a. Ka intifai zo bathroom atanga ka chhuak chiah chu ka mi hmu vang chuan ka phu zawk mai. Chiang zet hian min lo en run a nih chu. Nizanah chuan khawiah mai riah bo a, a ti nghut a, a kekawr ipte chu a zen ran a. Ka pa inah ka riak ka tih tawh kha ka lo ti sap thung. I va rawn haw tlai ve, a ti leh a, ka ning tak zet. Ka chau a nia, khawngaihin tunah tak hi chuan kan inhnial hrih lo thei angem? ka ti ta hap a. Min en run run chuan a ngawi ve hmuk mai. Lo va chhuak rawh, ka inthlak duh nia. Ka tih leh chuan chetsawn pawh tum lo tih hriat zet hian a din ngai chuan a la ding reng a, ka van ngei mai mai tak. Ka thuamhnaw hak tur khuma ka dah chu la sawnin bathroom ah bawk chuan ka keng lut leh ta daih a. Ka inhak fel hnua ka chhuah chuan ka khum bula ka phone dah chu lo ri ral ral a. Hello. Ka tih sap chuan lehlam atanga thil rawn sawi avang chuan khum chungah phone chu ka thlauh nghal lawp mai. MZ-a pawh chu la awm ve reng a, ka awm dan chu mak tih hmel zet hian min en reng a. A ni thei lo, tiin khumah chuan ka thu thla nghal tawp bawk. Enge thleng a? Min lo din hnaih pah chuan a rawn ti sup a, mahse ka chhang lo. Ka bag la pah chuan room atanga chhuah ka tum a, ka kutah chuan a rawn man bet chat mai. Khawiah nge ka li tum leh tak? A rawn ti hluk a, ka van kham zo zai tak. Thil pawimawh tih ka tum ka hmanhmawh nia, tiin ka bana vawnna chu ka thing thla a. Engmah pawh sawi leh hman hma chuan ka tlan chhuak nghal dawr dawr a. Police station lam ka pan vat a. Ka thleng chu police ka hmuh hmasak ber hnenah ka pa awmna ka zawt a. Police duty pakhat hnena kal tura min tih chuan ka kal vat bawk. Police lo duty hnenah chuan ka pa hming chu ka sawi a. Lock up an dah thu a sawi chuan ka mang ang tak zet. Ka pu, ka pa chu ka hmu thei angem? Ka ti sap a. Thei rih lo ang, engmah la chiang lo bawk nen naktuk lamah i lo kal leh dawn nia, a ti mai a. Ka dil luih ngial pawhin an phal chuang lo. Beidawng zetin station atang chuan ka chhuak a, kalsawn mai lo chuan station chu ka en reng a. Tunah hian ka pa chu engtin nge awm ang? Engmah damdawi a keng lut awm bawk si lo. In lam ka let leh chuan MZ-a pawh chu lo awm tawh lo a, ka pa chu dawr rawk tumah phu ni a, mahse hetiang thil hi tih ka ring thei lo. A ni lo, a ti lo tawp ang. Ka pa hi ka hre chiang ve tawk. Thil ru duh tur khawpa midangte thil awt thin mi ni lo. MZ-a rawn haw sela ka pa min lak chhuah sak turin ka dil mai ang. Engpawh tih ngai rawh se. Ka pa chhuahna tur a nih phawt chuan eng pawh ka ti mai ang. MZ-a pawh chu rawn haw ta nge nge a. MZ, ka pa police ten an man, khawngaihin min lak chhuah sak rawh. Ka lo ti nghal chul a. Mary damdawi inah lut leh tawh a, naktukah thisen pek i ngai tih hriat kha. Rum nghut chuan a lo ti hmuk a. Ka pe ang, mahse ka pa chu min lak chhuah sak hram rawh, a dam tha bawk si lo. Ka ti leh chul a. Min nin hmel zet hian min en a, Engvangin nge ka lak chhuang a, thil a tihsual chuan a tang mai tur a ni lo em ni? a ti nghut a. Ni lo, engmah tihsual a nei lo tih ka chiang a ni, mi thangkam a awk mai zawk a ni, ka lo ti leh a, ka mittui chu luang zung zung bawk. Eng ang pawn min ngen mah la, i pa chu lak chhuah sak tumna che ka nei lo, i duh nih chuan nangmah lak chhuah chu i tum dawn nia. Tiin inchungah chuan chho in room ah chuan a lut ta hmak a, ka beidawng tak zet a ni. Ka ngein a nih chuan min puih ve mai kha ka ring a ni a, mahse ka lo ring sual let der a ni. Room ah chuan ka lut a, MZ a pa hnenah tanpuina ka dil tawp mai dawn em ni tiin ka ngaihtuah a, mahse chutiang chu thil ni thei niin ka hre bawk si lo. Zanah pawh chuan chhin khat te mah ka chhing lo, ka pa ringawt ka ngaihtuah a. Tunah te hian hrehawm ti takin a awm mek ang em tih te chu ka ngaihtuah a. Zingkhua lo var a, MZ-a hnenah chuan ka pa tanpui tur a ngen leh chu ka tum ruh hle bawk. Damdawiin a kal turin ka insiam a, sitting room-ah chuan MZ-a chu ka lo nghak reng a. Step-a rawn pen thla lai ka hmuh chuan ka lo ding chhuak vat mai. MZ, ka pa chu khawngaihin min lak chhuah sak hram rawh, ka ti leh a. Dur khuih hian min en a. A dawr rawk te kha tute ta ngei hria em? Mary ni te dawr a nih kha. Chuvang chuan i pa chu ka lak chhuah sak che beisei suh. Khatiang thil tenawm tak ti tum avang khan a thil tih man chu hmu ngei tur a ni. A ti chang hrawk a. Chhuatah chuan ka thing thi rawp mai. Khawngaihin ka pa chu min lak chhuah sak hram rawh. A taksa chak tawh bawk si lo. In enkawl reng ngai a nih vangin jail-a awm rei chuan a thi vat mai ang. Ka pasal hmah chuan thing thi chungin ka ngin ṭawk ṭawk a. A thil tih man chu hmu ngei tur a ni. Kei hian ka la chhuak dawn hlek lo tih hriang che. Chuan khatianga in la khawngaihthlak kual vel lo khan Mary tan thisen i pek leh ngai dawn tih hria la, damdawi in lamah kan kal vat a ngai dawn a nia. A ti nghut a. Ka beidawng tak zet a ni. Ka pa khan a duh vang reng a khatiang thil ti kha ni lo tih ka chiang. Ni lo, mi thangkama awk zawk a ni. Ka pa hi pa fel tak ni lo mah se la, hetiang thil em hi chu ti thei ngai dawn lo tih ka chiang lutuk tlat. Emzeta ka neihna chhan ber pawh ka pa vang a ni a, min pui thei tura ka rin ber lah hian min hawisanin a hmeichhe hmangaih damna tur ringawt a buaipui bawk si. Damdawi inchhunga ka luh lai te chuan ka lu hai lutuk ringawt. Tunlai chu chaw ka ei tha bawk si lo, mut lah ka mu mang ngai bawk si lo nen ka cher kawk kawk mai. Mahse ka pasal ve hi chuan min ngaihsakna pakhat mah nei lo. Tunah pawh hian damdawi in kan thlen rual rualin kei chu doctor hnena kal turin min tih hnuah a hmeichhe hmangaih awmna room ah min kalsan leh nghal daih a nih hi. Awle kha tih zawng kha chapter one kan ngaihthlak theih chu nia. Ngaithlatute inzavai chungah ka lawm hle mai. A dawt leh milo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek u.